thon thongai nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te tam phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome tuma chuan thon thu lunglen thlang to mai kan ngai thale don ani mau sat tu le thlano pang ti ani kum tam tak ral ta khan mau sat tu pakhat hi a oma ara thein anun ahlim lo em maya a chan chu anu puinen hian an upat nu thleng point fa an nei thei lo ani anun chu athi ma zong shom reng in amang zo donin a in ria jing ma taka thovin tlanga mau sat turin akal thina mau chu ron honin thil chi sang ta nan an mang ta thina an thil ta chu zuak le in an nu pa chuan an in chom ve trok ani tu kha chu ati dan ngai tein mau chu asat le thok le khata mau mun chu thlaengin aron chhun rui ang mei hian a eng ta phu maya makti taka an hoi kwal chuan chu eng chu mau pakhat atanga chuak hi alo nia putar chuan a chem chu da te a eng lo chuan lam chu apanta mau pakhat kwa atanga eng chu lo chuak ani ti ahan muwa ahan bi chian chuan me cheno pang te tak te inchis thum vel ka sang moi le mel them mai hi alo oma ka fa tur helai lo om hi ininge yang ti pain putar te chuan chu no pang chu la anu pui hnen lama chuan a ho pui ta chu me cheno pang chu a mel them maya a in ti pal mai lo nan anu pui chuan basketa ada thina chuti chuan anu pa chu an hlim ta em maya an lo o em chu an tar lama an nei ta ni an fanu thar chuan thei to pin an mangai ani maktak min hemi tum atang hian putar te chuan mau changa te hian rang ka chak le lunglu te a char ta fo maya chumi wang chuan an lo hosa ta viawa in thatak asa tuna chuan mau sa tu re thei tak ni to lovin mi hosa tak alo ni ta ni thathum chu re lo te a chuan alo ral ta maya hemi chung hian an fanu po mi chano pang alo ni man der to a anu le pa te chuan asam chu nal takin an cheimoya kimono thaber beran hak tir boka a mel that em wangin ponzar phena lelfanu ang main anda mi hu mai an phal lo ani a mel chu a eng sar maya a en na chuan in po chu ati eng thei hian ani zan thima po a eng reng maya putar po chuan a hlim lo chang chuan a fanu chu a ena alo hlim le thina ni atopa chuan an fanu thar chu a ming sakhun alo thleng ta putar te nu pa chuan a ming phwa lomna an siama an fanu chu a en em wangin thalal fanu ani nge yang an tia aminga thalal fanu an wa ta ni alom na roi chuan ni thum lai a o a zaile lamin an thian tha le chung khattenen roi an thea an fanu mu to reng chuan a mil thajia chu mak an tia an rama ama han khum tur re an om lo chu nilam hel thajia chu an rama alo lar ta em maya nupuye ta na du tu an tam em a an nei theilo poin mel tal hu ve an chak em vekani mun nai teule hladewa mi tlangwal rol chu putar te in pona chuan an in tlar put maya mutpo mu phal lovin nulam hel tha mu cha mu tumin an changa chhun le zanin an om thup maya ma se putar te nu pa chuan en an phal ho lo maya mi tam tak chu bedongin an hota ni ma se heti lain pasal thapanga hi an om vea an ni ro chuan bedon an tum lo hle mai ni sa ro sul kara po an om na chu an kalson san phal lowa achangin nula ta tu le khathon an ziaka ma sela channa an dong ai lo thung classic vot tak alo thlenga fawang alo thleng le ni pui lo thlen le me chuan ni chu asa em ya chu ti chung po chuan pasal tha te chuan hon san zai an rel du chuang lo thlatam alo rol tu chuan
putar te hne na chuan min khongai la I fanu mel chu min hu ti ro ti in an nge na ma se putar chuan ka fanu dik tak ani lova chu wangin ka du thu thuin ro ka rel sak mak thelo ni alo tia chu tia putarin alo ti ta ka chuan an in lama hoin ti dan tur dang a omem ti an ngei to a buddha ma halrim tuiten hala an tong trai boka ma se eng chan na ma an mu si lo wangin putar ti in lama buk chuan an kal le ta putar chu alo chuaka pasal tha te chuan I fanu hi tlangwal reng mu adu lovem ni ti in an lo zota tin mu po to theilovin cho po e mu mel lovin adin kota an om thu chu apon hnen chuan thil turin an ngen bokani putar chuan an thu sei chung takin ngai thla a heng pasal tha hi akhongi em ani ti chuan a fanu chu wa muta van lammi ang ni mala hei ken kol turin lo omta kadu zo min ti sak theidon lom ni avatia chu thalal fanu chuan apa ang chia a hmangai thu le a thu a oi tur thu te lo shila putar chu lom hle maya a pasal tur zon a huna pona pasal thapanga te jenga bi pakha chu thlangmai turin atita thafanu chuan o chu te ka ti kherangai mi pasal kala nei du hle nem alo tia putar chuan kum tam takkal ta khan ka char che a terote indi thina maukara eng takkara ka mu che a ken kol ta che ni ma se ka thi huna tunie en kol ve tang che chuwang chuan pasal nei la ka du ani atia ma se thafanu chuan an soi ang ema mel tha alo ni lo theiti angai to a chuwang chuan pasal chu lo nei ta po ni se an ril ru an la thak le mang ti a hlawani putar chuan I thil ngei to chu ka hria thiam pui lutuk chelom ma se heng pasal tha te hi ni pui thasik ni sa le ro sur kara nang ma mutur chein thatam takanom to a mu po to theilo le chomu mal po e lovin an hak cha hei lo liam eni la be se alo tia thalal fanu chuan chu tlangwal te chu chung tlangwal te chu fia adu ta an phangai tak zetani chuan le ramdang ami athil nei chak deuh lak sak turin atitani chumitlai chuan tlangwal te chuan phenglong te hamin an zaya chunula an hmangai zia te chu an cham chuaka ti chuan putar chu lo chuakin chung tlangwal te chu an do theina ate lom thu avashila tin thalal fanuin ti tura ati te chu avashil tani an panga chuan reman ti mai ba ka afin thak an ti hle a thalal fanu chuan pasal tha pakhat na hne na chuan lunga siam thleng kum India rama buddha ta laksak turin atia pasal tha pahni na hne na chuan khochak lama horei tlang chipa rangka chak thingkung azung silver le ara po lungluwar ang chu laksak turin atia pasal tha pathum na ve thung chu trainer rama mei al sazu vun local sak turin atia pasal tha palin na hne na chuan dragon alua lunglurong chinga kap chuak thei chu lunglu nge chu la turin atia apanga na hne na chuan leng der sawa apum chunga tui keplung om la turin ati bokani putar chuan chu thil har sa tak tak te chu pasal tha te hne na shil chon po a she hle maya ma se thalal fanu chuan athu aso son du silo awangin tlangwal te hne na chuan avasoi chong tange nge a chung pasal tha te chu an beidong em maya thil ti theilo turani tin beidongin an hong ta amaro chu dula mel tha an ngei to chua chuan an chakna thar an nei le a thalal fanu du ang chu ti hlo tling ngei an tum ta ni pasal tha pakhat na chuan thalal fanu hne la chuan thu thonin adu ang la turin a chua thu a hrila India rama kal chu a hlain a hlom em mai sia chuwangin India rama kal talo chuan koyotto temple ami thleng kum chu ala ta zoka puithiam hne ra sum tam takin avaleya rangka chak puanin atuama ti chuan kum thum chung anga nuwa putar hne na chuan athil ron hon chu apeta thalal fanu chuan alo let ma ati hle maya athil ron hon chu a hong ta abei se angin chu thleng kum chuan en na po anei ta hau lo maya
chu wangin bumna ni tia hria a pasal tha chu apelet le a mupo adu to lo ani pasal tha chuan thleng chu chhuata paya beidongin a hong ta ni pasal tha panina ve thung chuan a chung te hne na thalal fanur hmangai thu chu a hril zak bok sia chu wangin a hriselna atan boruak tha hip turin a zin don thu a hril ta zoka ti chuan lal fanu hne na horei tlang lam apan thu a thon ngala a chia lo te chu kongchan ve an thlen chuan a tir ho veka tuifin riat kama thlen chuan longte takte a chuanga nithum na hnuah chuan hun pakhat ava thlenga chuta chuan kut them thiam rual a ruaya in a saktir ta a in sak chu pon lama tanga lu thei mia lo ania pasal tha hian horei tlang omna a zo kwal rengin thon thu mai ni thu an lo hril zela chuwang chuan thingkung chu siam chop mai hi a thai na hreta ni ti chuan chuina chuan thlero cher thiam te nen lal fanu thingkung du ang nia an rin chu an siam ta chu thingkung chu an siam zo nu chuan zin ha em anga langin mausa tu putar te in a chuan aron kalta thalal fanu chuan thingkung chu han en chianga a thang bo rei lo ema thingkung hi alema ninge yang atia putar chuan pasal thane na chuan chu thingkung chu khoi tanga a hu nge ti azota pasal tha chuan kumni kalta khan longin horei tlang lam kapana thlipuina satak lo tlein ni tam tak chu omze nei lovin min len koi vela atopa thliar kar hriat ngai lo a min len thleng hlol maya ram hoi ho omna lo ni in min ti hluma min ei mai kha an lo tum ta ma se har satak chungin thiana kasiam thei ta hlo maya ti chuan ka long chu min siam that pui ta thingkung zong tur bok chuan ka chuak le ta zin kong chu athui em wangin ei tur te chu ka ngei zo ta ni zanga alo ral chuan tlang hi ka va muta ka han nei deuh chuan thliar kar hi lo nia alai taka chuan tlang sang em mai hi ato lo maya chutian ni thum ka kal hmu chuan mi pakhat em mai ka hmuwa akuta chuan rang ka chak thleng akenga chupa chu ka va panta helai hi horai tlang ani em tin ka han zota ani chuan ani thuin min lo changa har sa tak chungin chu tlang sang chu kalon ta chu huna chuan thilmak tak soi tur tam mai cham ri deuh ka chak deuh lain thingkung zar hi ka thliaka thei angarangin karon let le a ni zali lai karon thangani i hnuang hian ka korpo ala hu vek hi khona in thlak ma sak du lovin karon kal tlang halani atia heti lai he tlero cher thiam ho aroi te khan lo kala pasal tha khan a chorman a pek lo wangin thalal fanu hne ra chuan an hlo chu an ron dil ta ni tam tak chu thingkung lem chu an siam thu an han soi chuan pasal thadot soi chu an man chuak ta ni thalal fanu chuan bum hmang laka a filim thei chu alom hle maya tlero cher thiam te hlo po chu a pe a thingkung ero chu pasal tha hne ra chuan a pelet le a tlero cher thiam te chu lom takin an honga ma se kong laka pasal tha chuan lo hmuwa alo soi sa shat maya har sa takin an chuak thei ra pani pasal tha ve thung chu ril ru beidong em in tlanga ahun la mang zo ta ni pasal tha pathum na chuan chaina a thian a nei ve thunga a thian ne na chuan mei sa zu avun lozan sak turin lekha a thon ta ni he mei sa zu hi adang dai hle maya mei sa in atina theilo ani a thian ne na chuan a thil du a hu sak thei na chuan poisa tam tak pek atiama ti chuan a thiam pa chuan longa chuangin mei sa zu vun chu aron keng ta valam turin pasal tha chu ni sari la sakora a chuang ani lom min a thiam pa chu sum tam taka pe a hon le chuan uluk takin mei sa zu vun chu atuama thalal fanu chu a pek tir ta ani chuan pona thu chu thungai changin lo nga ka mausa tu putar chuan thil hon chu nula hnera chuan ava pe a man mo taka pasal tha chu muturin atia ma se thalal fanu chuan chu sa zu vun chu me hal chin phot adua a thei chuan anti derna ani don anti dertina ani doni ti chuan sa zu vun chu me a han pailu ta a kang puak ta chok maya lal fanu chuan chu pasal tha po chu a hlo cham tir le tani
ti chuan lal fanu chuan chu pasal tha po chu a hlo cham ti a hrele ta ni pasal tha palina po eng a ang chuang lova dragon lu a lunghlui la tur chuan a chi a hlo zong ko khoma Japan le China chu dragon chu zong turin atia an hu ma lo chu lo ho reng lo turin a shil boka a chi a hlo te thung chuan thil thei lo hul wala ni tin an pu thu zom lo chuan an om ha dama an pu lak tlak lo zia soi an soi te hian ani heti lai hen pasal tha ve thung chuan an hlo tin ngei ringin a in a lo sa tha thalal fanu local huna in nuam taka lo hmuwa aduani kung khata lo ral po chuan a chia hlo te chu an ron let ta si lo pasal thamang ang chuan a chia hlo pani hruain long amang hoa chu dragon chu zong turin an chuak ta ni tam aral ma chuan thlipuina em lo tle ta alian kol na sa hle maya atopa chuan baw kama alian thleng ta hlol maya a chaw em wangin pasal tha chuan mutha chol adua a hritlanga a hmai vung lu mai boka chumiram optuin an chanchin a hriat chuan a ina leng turin a som ta chutia har sat na to zong angei tua chuan pasal tha chu thalal fanu chunga chuan a thin urta em maya thil ti tur har salutuk atuk ti rum atum wang ni in angai ta hian mai ni heti la hen chia hlo te lunghu zong tura atir te kha an lo kala a thin rim an rin te reng nen an pu chuan a lo lo me da lo fak hle zok maya lal fanu te in bula ribo po kal adu to lo thu a soi te hian ani midang ang bokin pasal tha panga na po in ati tura a hlo cham ve bok ani tuna chuan thalal fanu mel that zia chu Japan ram emperor beng me lo thleng ta emperor zo chia hlo nula tirin thalal fanu mel that zia an soi chu adik reng emti va en tur le adik chuan lal nula ni ve turin va hruai turin atir ta ni ma sila thanula chuan emperor chia hlo chu along mudu zong lo maya an ti lui vai chuan khovel atangin abo dai tur thu a soi ta maya emperor alo hriat chuan thanura chu mu atum ru le zwala ramrot na ti hian siam ta mausa tu te in omna bula sapel turina kalanga ti chuan nula chu mu ngal nge chu tiang hura chuan mu ngal nge tum ta ni putar ne ra chuan thil tum te chu vashi tira putar po chuan ram thria ati hle maya atu kalo then chuan emperor chu a thri thruai te nen ramwak turin an chuak ta emperor chuan mausa tu te in avathlen vele chuan a sakora tang chuan a chuka putar te ina chuan lutin thalal fanu pin dan chu apan ding ngal chata nula mel han mu vele chuan mel tha ati em maya hetiang em nula mel tha hi ala mu ngai lo ani thil dang re leng hoi san thei lo ani en rang tu anom ti a hriat chuan thalal fanu chuan tlan chhuah san atum ta ma se emperor chuan lo dangin a thil soi tur tal ngai thlak sak turin angena nula chuan chang talo chuan a korbanin a hmai a hliat tatlat maya emperor chuan a hmangai ngal em mai sia lal ina ronzui ve turin le ni na adu ang chu pek atiama heti ang em anula mel tha chu lal in ti moi tua hon ngi adu ani thalal fanu chuan lal ina an throi lui chuan hlim thla a chan mai tur thu a soi tamaya a soi lai te chuan a ral de urai thina emperor chuan chutia tham ral mai ai chuan ti boy tolo tur thu a hril ta hiala ti chuan emperor chu a holo hunta anin mang tha fel nu chuan hlim lo takmen a kir le ta ni khovela mei chia om zong zinga thalal fanu chu mel tha atibera alaka chuan mi reng hi an thim mup mai hian a hria chhun le zanin aril ruwa a om renga ti chuan a hun tam jok chu hla cham chi zianan a mang ta ni thanula a mang e zia le atana arin om zia hoi vekin a phwa chunga thil zia te chu avathon thina nula chuan mu du lo ma se a thu zek chu lo chia thina a chang chuan ron chang le ve le thina ma se a chana chuan tuma pasal anei theilo thu a ron soi thina ni hun a local zel chuan putar te nu pa chuan an fanu lung le taka thla thlir thin hi an mutafo maya atopa atrap ri an thesi aboka zan khat chu nula lo trap lai hi putar chuan
ava mule ta atra chan chu azot ta nula chon trap chungin iring dikani ke hi he khovel mi hi kani lo thla atang local kani ma se he ta hian ka omrei thei to don lova august ni som panga ka thian ten mi ron throi dona an rol chon ka kir ve don ani atia anule pa te chu thla an oma ma se khovela a omrei to ema wangin thale anule pa te chu alo thei hil der mai hi alo nia chu wangin a leinu le pa hun rei takalo ompui to te akal san tur chuan atilungai hle ni emperor chu thulo hria chuan adik reng em ti hre turin lekha thon ngala lalmi tirte dong song tur chuan putar chu awa chuaka ni nilek chungin alung nge na wang chuan a mel alo tar man hle maya lung cheta ka trakpin emperor thu hria chu adik ani ti alo hrila ma se thla atanga local te chu man khoma an fanu chu an throi lo nan thei top chu atum thu a hril boka august ni som panga ni lo thlen chuan emperor chuan sipai sang ni chu putar te in veng turin atirta sipai sang khatin in chungan venga in chungan venga adang sang kha chuan in lu na le avel te an veng boka an vai chuan thalka thiam ve kan nia tin putar te nu pa chuan thalal fanu chu pindan chung rila an thuk ro bokani putar chuan sipai te chu tu ma bu hi lo turin thu apea hetiang hian an ven him thei nge a be seya ma se thalal fanu ero chuan an thil ti chuan omzia nei lo tur thu a soi ve boka tuma in andang thei lowang atia anule pa te chu akal san tur a hrezia a hrila thei chu ni se an bula mihring anga om adu thu te po a hrila ni ti chuan zan lo thlengta thla aron sangta tia chuan thlaeng chuan khovel chu rangkachak rong ong mein a chhun eng su maya maule thing hun te chu are rui mai boka jinglam alo ni chuan van bo rok chu aron po chu maya chu ta se chuan hlom a om to lo tura an ngaya thalal fanu chu an ron throi don lo ani an ring manani ma se na thok le khata thabula chuan chhum aron zial tup tup maya an en reng lai chuan leilama aron le phei tamup mu maya ron hai zela an lo thon angin putar te in lam chu aron panta hun rei lo te chungin van te chu a hlia ta veka atopa chuan le atanga fit som le ka sanga aron opta chung chum kara chuan tolai lir thok thei thil nu eng emin a hnu hi alo ding rang maya an zinga thunei mel ber lal ni om tak chu aron ding chuaka putar chu aron kota thalal fanu chu ilo kira hun ta e thil dik lo tak thalal fanu alo kira hun ta e thil dik lo tak atia wangin shemna tan khovela ron tirani in lo et kol that em wangin lomna hausakna ka pe chawa rangkachak imu mai thei turin mawa te kada kha atia putar chuan helal fanu hi kumsom ni lai kalo en kol to voi khat po thil swal al tingai lo chu wangin in mi zon hi chu midanga ninge yang chu wangin hundanga zong le zok mai ro alo tia chu ta thla tanga local pa chuan ring takin thalal fanu i omna hun tlom taka tangkhan lo chok ro le a han tia lal fanu omna pindan pon zar chu amain aron thler ta kok maya lal fanu en na chuan pindan chu a en ta phut maya ti chuan lal fanu chu talai ra chuan an kai lu ta lal fanu chu putaril ru na em mai chu a khonga i hle maya engma ti thei anei lo thu a hrila tha a ena pianga hrang turin a cha mausa tu chuan lal fanu chu zui ve dila ma se an phal lova lal fanu chu kor hak lai chung jok chu phelin hria reng nan putar chu a peta khami pakhat hian kor chung thanei alo pe a adangin burte achunga nunna tui om hi alo pe boka lal fanu zo tlema ena abang chu putar pek ve tuma ma se an lo phal lova kor chung thanei hak tir an tum mek lai chuan lal fanu chuan ngoi te loku ka thian tha emperor ka theng turani lo mishing ang kani lai hian mang thana lekha kan jiak lok teng atia kal thoi du to ma se lal fanu thu chu an hial talova lekha chu jiak ka akara chuan nun tui burte chu thun boka putar hne chuan emperor lo peturin atitani
tulai lir chu thlalam pan chuan chho tamuk muk maya lal fanu kal liam chu mitui ta chungin an thlir thap maya khofing a charwal chuan lal fanu chuan a tulai lir le engmoi em chu chhumkara chuan a ral te ria lal fanu le khathon chu emperor hena chuan an peta emperor chuan numna tui chu a khoi hlawa chuwang chuan fuji tlang sanga le khathon nen chuan ni chhuarwalin a halral tir ta veka chuwangin tun thleng hian ni chhuarwalin fuji tlang chi patangin meikhu lo chuak an hmu thin ta ni kha jong kha ani